tuna Israelin indona machon hi Israel Iran indona lim thla tila dikome Israelin Iran tha achat meka akai hroi helte abitum chat chata Israel che dan hi khovel poin makanti hial an intelligence te hi hetiang em hian anlo la thra ni mo ti thei turani engtin ngen che ta an chet na hian Middle East boruak a ngong dan te tunrum chu ibi chiang te ang video masalama khan Israelin Gaza a hmelma nok sak ber Hamas hruaitute ada that ngau dan kan soi towa chumi hnuwa Hezbollah te pejara puak thei thil akam dan chungchang kan soi to bokani kha chau khani lawa pejara puwa chuwa chu atu ka khan Hezbollah ten inbiak na ta na an man tangkai dang walki toki te apuak le vak maya mi somni chuwang an thi ba ka mi zali chuwangin liaman tuara Hezbollah te an mangangin Lebanon po anzam pha hle nge pejar puak nen khan mi somli bor velan thin hliam tur ringot po mi sang thum chuang dai aneya Israel chuan hebe na hi anti nin chalo ma se marlama kan hmelma Hezbollah te kan nordone anti nen ain nanga anchet nani ti hi khovel rindan anita tho mai pejar puak kha atam hrima atwar tu antam mai chawa walki toki phechu alina wangin apuak na a kang mei po achuak nual apuana pakhat phechu mithi vui na ne pejar puak awanga Hezbollah mi panni paramedic lammi pakhat le no pangte avuina an walki toki kenji ngami aron puak le a amuna omte chuan heng hi chu movie abak kan mungai lo puak theya kan rin hlel ngai mi alo apuaka nakina chuan meizial tran na lighter thlengin ala puak ta veang anti technology lama Israel sipai te changkan dan chu khovel hriatane Iranin nuclear boy puina aloti boy rep to ni kha anthiam na asan lain kumtam ta kan lo web to Hezbollah te chuan technology changkang lo jok I hmang te ang anti hlau thung an hruai tu an tha tak Hassan Nasrallah chuan Israel an thatu te chu in hum lai in nupuile in fa te hum lai phone ngei kha ni e thingrema daula phum dai ro u tin alo soi to thrina phone aya hian pager te an manga phone angin changkang lem lo ma se a hmang tu te omna le information poimo dang chu ape chuak ve lowa en thak champion Israelin an omna an thriat lo pha tura an nga yene ma se Israelen thatu te chuan Hezbollah beina rem chang tak an mutel thunga pager an manwar tak ma khan Israelen thatu te chuan ruah manna an lo siam dai to pager siam tu company angin company lem an siam chop dai towa an lan dan chuan pager siam tu Taiwan company Gold Apollo tana Europa pager siam tu tur Hungary in Khuar BSc consulting company te ania heba ka hian atangkai takin tien pager siam tu company lem panni an siam tel boka hei hi chu an hmang tangkai talem lo nia soyane BSc hian midang dang tan pager an siam thrina an bitum le an din chan berero Hezbollah ten pager an ron order chu ania Hezbollah te ta tur hi an khoi dang lama batribula puak thei thil an phum ruwa kumsang ni le panni ni puilai khan Lebanon lama hian an thon trana Hezbollah ten cellphone an nual suat nuwa tam tham takin an thon belta zel bokane pager hi Hezbollah te tan thiam na sang tak mai Israel laka in ve na ania Israel ta ne ro chuan ahun athlen velea man thei tur ral thuam ani veta thunga chutiang bokin walki toki po ral thuama an chantir vek to alo neya
heng khol pahnih te apu atak chia ma chuan Lebanona aurin na trongkam lar ber chu info fula battery phoi ro u ti hi ni mase chu chuan Hezbollah hruaitute azua ta chuang lo Hezbollah te hi Israelin Lebanon na run hnuwa Israel chuak tura din ania andin tira tanga an hotu ber chu Hassan Nasrallah ania atirte atangin Iran nen anin lai chin na athahle bokane helzinga chuan khovela ral thuam nei thaber ani theya Iran puina wangani Nasrallah hian akai hruai rengdone mo anti lain karmasa zirtop ni khan athu nei na atop ta thut maya rorel theitolovin Israelin anda thattak wangani Nasrallah mai ba ka hian Hezbollah hruaitute chu hek tak an ringot mai Hamas te anchet hnuwa Israel chuan Hezbollah te hi nataka ron chele turan ni tian ria a chuwangin an hmelma kum hlun an hruaitu pa Nasrallah da thatura rotna aoma Israel hian aomna laila chu an thachiang hle Beirut leihnuai fitsom pahni borvela thuka tombu ka nei ti hi Nasrallah beitura anchet ma hian Israel chuan US rona US President Joe Biden chuan Middle East indona lian zok achua a hlau thu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu alo hrela mase US huron hi alatalem chuang lo inrin ni khan Israel chuan Nasrallah hi antha thua puanga Beirut building palibiala puak theithil somriat borvelan thlaka an puak theithil thlak te hi US chuan an siam chuani thu tun hnaya khan an soi chuak nge a Nasrallah tombuk chu an zuk phin chhenhe hle alo ne an chet na hi US po an thil to lem lo US athin rim viau na a Israel intelligence te turu zia amu mai hau lo engtin nge Nasrallah omna hi intelligence ten diktak maya an ria chat thei antia Hezbollah tolrel polzinga Israel hian thudon na anneya angai hial Hezbollah te hi thapuya Israelin abeina alarei lemlo heti chung hian an hruaitu pariat jinga pali chu anda thahman der toa Nasrallah rual hian Ali Karakia atop commander athitel boka hemi ma hian Fouad Shakarle Ibrahim Agilate aloda thato bokane Nasrallah thi thu anpuan hnuwa ayo tuatan Hassan Khalil Yasina anruat nia soyania hepa hi Hezbollah te missile drone unita an hotupania intelligence lama an hruaitu anitel nge boka Israel hian aomna chiang takinan ria inrin ni khan thlona mangin aomna anwa bitum le chat mai boka Hezbollah hruaitu thar ani tak ani chuan an hruaitu nirei lober record asiam taknga lo me yasina hi firfia ka che tumina inruam manin Israel lam chuan an soi nge a Hezbollah te hian tundin hmuna hruaitu an tla chama pos ruak lok tak aom tanual mayane tun hi Israelin kumsom thum palin nuwa anchet sualna an siam thatlena tin soila adik theiviau bokang Lebanon hanruna Hezbollah te nena ani neprum khan Israel intelligence le sipai te anche thatok lawa Hezbollah te hi anchimi theitalawa UN kai hruaina hnuaya remna thu an thlunga Hezbollah te hian tuarna viau ma se an ron tho le a Israel tan an hnokin indona chokchuak theidin muna anding tarenga chuti rualin Israel poin ai intelligence te athuam thra a Hezbollah te ville entha konga mosa te chuan na thatakin an thoka an chakna lai chu man ruwa an mangta chat ti tun naya Hamas te beina hian alantirane
Hezbollah te hlau ber pakhat nian soithin chu unit 8200 ten nia ani hian inbiakna signal anen thla tila adik berang satellite le drone te an hmang tangkai em boka sipai te hnena an information nei thatak tak te an thon reng thina an hmalak na wangin Israel chuan Hezbollah hruaitute omna an ralt huam chekin le adang te an ria thei pha heng te hi Hezbollah an beina thlona hmanga an bitum masak te anitachi arengane an hruaitu pa Nasrallah ma hian kumsang ni le pariata Mossad le CIA te chuan Hezbollah hruaitu Imad Mugniya chu Syria an lo phil to unit 8200 te malak na wangin kumsang ni som ni khan Iran sipai hruaitu Qasim Sulaiman chu Beirut an lo ka phlum to boka aka phlum tu takhi US drone ane July tha an ka hlum Fort Shakira kha Beirut a mei tlo turin avakal peka Israel chuan missile nen anwa umzui ve halo nia hepa hi US point lumana pek kumsang khazakwa somret pathuma Beirut American le French sipai zathum thina mo phurtu pakhat tane Israel hian voin khan Lebanona indo thlona achetna Hamas hruaitu Fatah Sharif thi thu an puang boka Hamas lamin an nem nge to bok Hezbollah lam hian an hruaitu thar an puang thuai don nin an soya chubaka chuan Lebanon atangin Syria Israel te chetna wangin minwai khatvel an raltlan to Lebanon hian Israel te chetna wangin Hezbollah mi le sa somni chuang an thi to bokane Israel hian Yemen in khuar Houthi te po abeitel boka an kol phetha siamna le longcholna hmunte abein an hruaitu zinga nuna chan anom to nia tarlanane Israelina beite hi Iran vulh helten nia Hezbollah nen ngat phei hi chuan inzomna thuk takan neya Israel hian Iranin aron man tangkai thrinte tuna hian alo thria sak ngau ani ber maya Iran hian Israel hi achhang le tani chuan Middle East chu indona mol lian tak ani ngal der don nina langa Hezbollah hruaitu thina hian Iran chu din mun khir taka ading ta thunga anin lai china ngai toin an chan let om tak po ni ange an chang le tani ro chuan ral thuama chungnung zo ka ngai Israel an do don tina nia hewang hian Iran hruaitu pa chuan phubala tur chu helte ani tur thua soya Israel hian Iran hi awa be ani chuang bok silo Iran tan chuan chan har tak ani ome emponi se indona chuak theireng din muna aladinga boruak alatrang thaviawa US phei chuan Middle East indona achualo nan malaka tum thu asoi nge US huwang hi atopna tan itarlang le lok teang Islam kalfilor hovin Irana thunei na anchel ma kha chuan in thian thatna le anin puina te wangin Iran hi US chuan athunun thei viawa Islam kalfilor hovin thunei nan chel nuwa economia in rek na mangin alo thunun thei viau to boka mase Iran hian US rek na hi a hlau to te chiam lem lo ni te na langa Iran helkhoi Hezbollah le Houthi te phei chuan engatan ma antilo Hamas lam hian tranpuinan don thina wangin anla za der ve viau ati theiome US in athunun theiber chu kumtin dollar tu le dingon tela sipaile ral thuam lama apui thin Israel an nia Israel hian US thuron ladu lovin acheve fo boka Middle East hian khovel ram thil ti thei US hu hang analem lawa ram thil ti thei dang te phei chuan anui pui tui lian thlir vel mai ri zong ani he